Ole masain tuna video kan en hau tura hian COVID-19 vaccine soihlo tumna emo mipui tiral che zonga soitumna pakhat maum lava kan Mizoram chung ngeya nu pakhatin atak nge ya thilton a testimony arun soi chuak mai chawania chuwangin ngai thlak dan kan lo thiam mai don ya o mani lok khan Mizoram chung nge kho pakhata chuan nu pakhat pasal le fanau na ya thingtlang lama omek chuan an kho a sarkar thu chuak angin COVID-19 vaccine chu ngai thata kena lavia he vaccine alak ma hian ama hi nerve thatcha lo hel kal ve zeu zeu te kemu ve zeu zeu hi chu alo nei ve thin to a nima sela he nerve thalo wang hian har satna engma anai ngai lo ba ka na po tho pui char char thaya he wang hian midang pon nerve thalo nei ni ti hi an shat pui ngai lem lawadi amero chu COVID-19 vaccine an lockdown ta ka chuan a thok tu te nena nerve thalo nei kania katan hian lakve ti chi chiang mo ti in azota nima sil an ni chuan a poina engma umlo idam pha jok mai theini anti wangin ngai thata kena lave a amero chu vaccine ala ka changa darkar livel nuwa chuan a konga chin hnuai ram chu amu chum chum zeng ang devin aum chan tatlat maya tuna phei chuan ama inbol po inbol theilo mudeu top mai ana umlo chang po a tiang hol lavakal thei to lavin aum ta der mai he thil thleng chung chang a hian an kho doctor berin vaccine lak wang ani lawang ti in a chang tlat maya nima sela vaccine alak nu chawa he tianga om hi ni meu sia chuwangin a thil ton de har satna to sang sang te chu kan ngai thlak sak don ani ni som pahni tharuk sang ni le som ni pakhat khan kan ko hianin vaccine kalave a chuan kan vakal pe a kan umrei lawa kan la dona kan hing te ha kan se alok pira min rong kauta kan luta min tiu ma te adam lo bel te po anin pe pe vek to ti khanin male nurse kan nei ta ni kan male nurse le health worker pakhat le fourth grade pakhat ki kabula han an omve boka an pathum chuanin ka na khanin man hei khel hankal ve zo zo te le enge ke hanmu angte tu tianga boy pui tham em mi te lavin nerve enge nerve te hi na deu te hi omve a i enge tu tianga boy pui tham hei dam doi han engai ang ti ni tuang lavin katia ka soilo ka ni e na jing ang pon ni tuang lo ta chuan han ma ni min tu kan mel na thanin vaccine la ka wanga nerve thalo dam ta te po hi an oma idam pha ve nei the sin naro min ta ani engma poina omlo mo khatile ni chuan omlo poilo a tha da fin te chu poina omlo re min tia chuan kala a midang ti ang thavin da ka chan bia kan han thak ve a chuan kan adar ka chan ve tlinga kan ho phei kha kan ri la trama ina e til ha kan e to ka hian tung te hau kha tu midang hau kha chuanin an e zo to ke ma hang kala thua chuan thu kha ka than tui darkali vel tu ni kanin ti ho tangin ai po tun kan jok me ke da karli le te yang po ni thaya thil kan e zo don lai ta khanin nge ka khur ni chu ke ma khamo ka khur det te ta ti khan ke velam panga tang hian ka velam panga tang hian ka kut te ka ke te pang king jong khai aron thang han muk me ni chuanin kan tinga kan meta avot bek tuk te kan en khan kut ho te ka hei adang war vek kitchen anga han sen ho to se omlo buk ta ni tu chuan thok kharon se om tran ta kan pa kha ka awa chuan ruma khan min pom theya kuma ha min muta ka kutte ka ke chu avotin a khong veka chuan ima ha ka vai ngal vek boka ni tu han tui hi tlanghal zoi zoi boka chuan min han met lai lai a lai han kan pa che le kan no te omani amang an thla to si kan pa kha midang ko donin ke ma boy pui ka ngai bok ti kan no te ti ro la ni bok ti ro ka te kan boy la ta khanin kan pa pi hianin
i aron pon ta taw ta khan lo tlan pe nga tu khanin kan sila ron tlan pe a ron midan ti khan tum trai na nen o ka lo bot de to me se ka lo ka kut le ke e tak ta ha lo khong na sa to ni po khan ron se le nga mol mola dom ho ka vai ngal ve ka te ka pi ron kan ta ka khanin kan sa khan dam den tlan pe le tu motor ve kan boi pi nga la kanam ko pe ha ron tlan pom bo ka tlan kan tlan pe le ta ni dam do ina khan chuanin min pom lu da thok tu thơ pon min lo ngai sak thai min lo me ta ti khan enge na an tia i engma na lo ma se i ka ki le ka pu ti a khong te ka a tha amu na sal tu ka tia ka thosop tok ka ke ma po kha chan tiang na engma tu kan ni lo ma se he tia han enge dam lo in a phut thei ngai ka pan om hi tu ka zak zo ka te ka la har thalu tuk ka har tu ke ma thei tu ta ton chuan doctor kha ron tlan thei ve a min ron chiu nga la min ron en o chuan i a voi ni na min chiu kha chu enge ni ka shelo ma saber ka chu mi dang khan in na tok na khan ti me ta kan che jam ve lo ta chuan a voi ni na ron chiu te kan he ka kha ti ka ti me enge ka moi kha ka phun thei lo ka moi te he chuan ka put kha ma ai ni ka tak ta khong kha ron khong le zwala ni chu chuan enge na an tia kaluna ka tia chuan ka ti zo ve le khan ka pu thei lo ka tho ha lu tuk ka tia chuan ka awm ah hanin kan mel na tok chuanin i a rawn nem tih chu ka hria a chuanin kan doctor khanin nem chu nem ngai lo a rawn tia chuanin ko lu lampang kha an ti kang hala chuan ti khang kan han awma chuan kha ta ka hriat leh chuan i a hma khan en tin nge kom kha chu engmah kha hi a hre chuang lo a in atang kan phei lai ni lo dam do in kan thlen hnungah khan maw chuan ka har leh chuanin ka lu hi an na lup tuka ka lu ka thuak bawk tia i awm ngaih na ka hre lo ni hei min ka tak ta kha chu a zia tawh ta ni ta chuan maw keimah ka har tha pa ngai tawh ta chuanin na chawk na nge duty te bulah han kan han sawi le a lu hi na ti lu tuka i luak te chuaka an han ti pawh khanin thil eisa akal kan ni tih thu kha chu kan sawi tawh tho a chuan kual ruak dewa kual ruak kan tiu chuan an zia awm chuang lo an tia chuan ti chuan ka tuar tak on mut ta chuan doctor bulah khanin a hma in hetiang hian ka awm ngai lo hring vai ma ka awm ngai lo wa china kan in tiu vaccine kan la ka tang chiah khanin ti kiang ka awma vaccine wang hi ani thei ngem kan tia ni lo i vaccine wangin a thei hleh ngem vaccine wanga buai ni la chuanin darkar chan ve khanin a lang tawh dawna chu wangin ani lawang i tak tak lo vel wang zo kan yang tia nge riru ka chu adam lova ni chuanga a wang kha tiang awm ngai lo vaccine ka lak nu kha tia awm kha chu ke chuan vaccine ha ka pu pan ani ka pu lo thei lo ka soi chuak lo bula khan ani mai a ke ni ai tiam zo kina ani lo ven ti miawa lo hnial tang tang ke ni thil che lo zo ka chu ti riru pu khan he kan hnial lo ta kan ti me chuan lam doina luna re thei chuang si lo kan pa bula khanin ho pheila in ka duh zawk ka tia chuanin kan phei te tang khanin tiang hol lo chuan ka kal thei lo ta ni ke hi ka rap ngam lo a chang le hi thotin an ron se ang te pawh hi ke hmawr pe hi chuan a hre lo ta chu anat deuh lai a awm dan ani ta chung chu maw che thi ka che hlei thei lo ani me na te chuan a zaw a mu thah tupa meh kan duhin a sang le a meh hleh ka hre hlei thei thin si lo ni keimah khan hi an ron meh kha ka sawi thiam lo hi zu hmet taila a thah muna salut tukah khan an khawih leh khawih loh te ka hre lo ta ni tina chuan kalu kha a khami kan haw zan pawh khanin damdawi tang kan haw zan pawn kalu hi an kan mu mang lo chumi zan chuan na chawk na ka eia chawk thei bawk si lo a chuanin midang kha kan ko a min ron injection leh ta
Natong na bok chuanin kaluna atumaw chuan a ke lampang kha chu a zia a khamia khan kalu a luak pawh kha ka luak nghe a chuan tikhan kan hanin enkol chho ta i kar ni vel chu liam chuang tia khanin bathroom a ka chung hi ti hi rawn bawh khawp mai a i nge a ti rawn bawh kha a duk vek hei a dung duk vek a i kan hriat puitu tan tiin kan pa hi ka kau lut taka hmuh tir nghe ni ani pawh kha thau thawng a amak kha ti ang reng khawp mai a chuan cheni dangah chuan a buak thun zawm chuang lo a khami chawh kha rawn bawh a chuan kanin en tir tho zui ta hemi kan khua ah chuan kan doctor chuan buk chuan vaccine wang ani lo a hei kan sawi lang leh tho ta ni keimah ni pawh chuan mawi en tin ah chuan chu wangin ani lo inner tha lo pa ngai ni kha min tia mahte nar tha lo pawh ni ila a hma a en nge buai pui ngai khawp awm chi lo kha tunah khami kala ka tang chiah khan buai pui ngai khawp kal thei lovin ka awm phah ta ta tho bawk tia chuan damdawi hi min chaw amah hian a rawn keng thla a tikhan ama tah kha kan pul ta nerve damdawi nia chuan a chawngna te pawh min chawh sang ani tramadol sei min chawh ta chuan kha kan hawp phia hetlaiah khanin khat leh tlem vel kha chu min en pawh ani chuan a reh theih ti lovah khan aizawl ah chho mei ula min tia aizawl ah chho mei ro u hmunpui lamah specialist ah rin kalanga a tia chuan tah khanin refer lehkha kan u pakhat hi kan dil tira a khanin enge refer lehkha ziah hi a buai thlak ve a tiang zawng khan hi kan pa bulah khan alo sawi maw kan u chuan an lo va bia nge min chuan refer lehkha vel ziah kha chu buai thlak a reuh an buai bawk tia khamin rawn hril a kan pa khan min ziah sak duh lo ni pawn poi lo tho tak mai ang kan tia chuan pawisa kha pakhat ma kan nei lo ni a kan mang kha ang bawk chi kan a rei tawh bawk tia keimah hi ka wait a tla ka wait hi tlan a sa tur thleng hian hei ka zang ka ter tulh tulh bawk tia chuanin zah pawh dawn lo khan hemi kan khawh MLA purin tluangah ika bet kan bet tak mai ni an mang ang khan tawh a chuanin ani kha kan han mang an na te kan han mamawh na te kha kan hrilh ta a lo pel khawp mai a purin tluang hi ka rin ai hian a lo pel a min na hmu ngai mi a lo a ke ni chuan hремah ila na hmu ngai mi a lo kha tia han dil tak te kha enge beisei tho tiin ka beisei ngam te lo ni thil min ron pek min ron tih sak pawh kha kan be rawi a ni chu te heta an thawh pui te an awm a hming hi chu tawpah sawi la zawk a chumi chuan min lo recommend bawk a tikhan ama tangkhanin pawisa kha min ron pe ta purin tluangah chuan a chukah khan aizawl ah chuan kan chho ngala nu te kha min ron hruai a apa nen a tlawm zawk leh pawisa kan nei lo bawk chi nen a tlawm zawk beisei khan sibilah khanin kan lut ta ni kan thlen ni kan chho ni chuan maw ina lut lovin chuan lockdown lai te ni ang lai khan kan a buai thlak ve lutuk a thil han tih zung zung pawh kha chuan sibilah khan kan lut ta kan doctor kha a hming ka hre lova kha sibilah kan han hmuh kha maw mipa na ter sang ter sang lampang ania hmai dawh ve lampang ania ma kha chuan chu chuanin kan tir atanga ka awm dan te tir rawn put te leh kaluna kaluak thin pu te kha kan sawi ta engkim vaccine kalak atang hetiang hei awm ani tih te vaccine kan rin hmelh thu te kha kan sawi vek ani bulah chuan maw chuan amah chuanin kan phone number te kan hming te kan veng te kha a la ngal ta kan thil pawh kha min zawt chik lutuk a zawh ngai pawh min zawt ngun a fim khur ka ti mai hei ani pawh khanin kar ka ngaih dan mai chuanin
rin hlel na nei ve ni chuan ka hrian i awm dan an chu mi ni lo se ka number kha eng wange lak ringo tang ka ming nen chu i no chu ma hak nge vaccine wang ani chu ka ring ve ta ti na ni chu chuan ta khanin test tu ti sang khamin an zia taka tam khop meya tampo CT scan kha in ti anga min tia kaluna kalua ka soi khanin i thua ka han ti ting a ang ka pati ve atling aning a atia chuan tiput han soi le khanin i thula hian ti kha atling ani ka ring ati le ta ni chu test engma kan nei ma i min zia tak lai vel zo ka ni ta CT scan kha kan han ti a CT scan a khan kan pati na tura po khanin kan soi le ani ka om dan le lo ti tu pa bula han tip jar over on ma se il ni dan le ani ya kan ria tang khan chuan ani po kha do diranga bat chuanin i damdoi nena CT scan hi ti don chuanin in ring ni ya de angai do na damdoi e lova in ti du thawani chuan voina hianin ati ngal theya result pot phak ngal theya nga tiamo hanin rona nau kan troi boka borak te bok nen khanin damdoi tel lo khan kan tin meido man le ho thak le bat lo chuanin borak ka the ti han ro ha kan rel ta chuan damdoi tel lo chuan CT scan chu kan ti ta a result a ron chuak ama se thalak te ron chuak ta a report le kha ka chu a ron chuak tel lo ta mo chuan khami kha khwa kha atlai tak se ya i atu ka hole be se rura nakal kan ni wang khanin private a tin me yang kan ti ta bak tong ka chu private a han kan ti ta ni chu chuanin private a kan tia ultrasound che private a chuan ala chuak lo ta tlaya a result kha chu chuak tur ani ta i chumi kan nga chung chuanin ultrasound kha kan zu ti le ta ni do puya kyan chuanin kan han lu ta lo pel kop meya kan doctor han mu ko kha doctor lo oma ma khata khan ultrasound kan ti na tura khan mo chuan an min kan han kan han tia a thabe ke atia chuan engna ingi local pui tang ingi local min tia kan suya kan kwa le min te chuanin kan nat dan te anga kan le vaccine kan ring sel thu te ni nge in be chuan ka hria ti ang te khang ka hil ta ni ma kha chuanin ama chuanin ultrasound ming a sai ma khanin til a soi ve no la ma po khan enga tinge vaccine in lak vaccine hi mithiam berte pon i a tha eti proof na pakhat an la nei lawa keini ho po hianin kan la reng nin keini doctor ho po na ron tia mo ma chuan kan hoi hu me ni keini ka tu hi information na train lak ngei tur lak tur enge lak lakim lo khan lak bek tur ti an ron ti wang khanin hi la lo khatiang khan amang ti ha kan ring phalo sum ta ni chu chuan kan la lava te apel ko me kha ama ma doctor puite ti khan mi pahnih vel te kamin pon sak ngal ta ni ma chuan mo ti khan na chhawng na te kha kanin ve a kan nerve tam doi thawani kan hon le tho awang chu i kha vaccine khan kan nar pa khoi ani chuwang nerve na ti khopa na hen ka om pha ta ni chu chuan na chhawng ten ke ti kha min pe a apning da po chuan a ti da thu thlap ama in lei thei lawang mun danga chuan chu ba hang ka ti he ka thunga ti hian lei thei me yang min ti he ni ma chuan mo chuanin ngatinge in ti ka tangge an tia hei ka om dan vaccine kan lak te ti kha min han zo chho zela ti chuan kan soi chho zela khan enga tinge in lo vakal har ve min tia nia kan ko doctorin vaccine wang ani lawang i chak lo wang te ani yang atia vaccine apu lo wang hang ke ni chuan rilu tak chuan kan pu ke ni ai tiam zo kina ani lawan ti kha chuan kan hial ngam lo ni me ama min en kol phuta ka tia bula chuan kan pui tak em tia ani le
Adam le theyim ka pu kan han ti khanin Adam le theyang ti chu kan tiam thei lo tiama te trong trai na nen thei to kan pu anga ti khan min thang thei to ta ni chuanin I chuan result kha kan han en khan a thabuk ti ya ama bok chu kan hmu le ni Aizol doctor Aizol doctor chuanin tiang hi enge test a tluna engma test tluna omlo ata en veka kan thil test song song kha en ro a thavek te I vaccine shik le athil ti hi mitlong a hmu thei ni lo eng anga test na sa pon test kim ve pon ti ula mitlong in hmu thei don lo mitlong a hmu thei ani lo test tiang te hi tul hlei nem poisa in seng thon zo ka ni hi min ti le te de ma kha a zo luk tu kha min shengai lo ma te apel tu kan ma kha angai min en khanin ui ka khongai lu tuk te min ti te tho ta ni tu doctor bera khan mo mi pa ania chuan kan tin vel kan han soya khan ani chuanin ultrasound ka ti na hian vaccine wanga ni ati hei ka da tela chuan ka hming ka sai ne o ya kan lom tu kan ni khitia hi min alo pom akha chuanin hei nge kan han soi tho ze la khan hei hi a claim ti le thei lo tung chang vela hang kan soi ta kan dok aizol doctor chuan a claim thei le thei lo tu ka hret pe lo ma te sarkara in report ve hrim hi tha a in doctor in hmu anga I in khu doctor tu ta chuanin in sayanga anin in district a mami district a thelu teunga tu te tang chuan heta arong kal leng health care a te chuan te tang khanin a boy pui thau dang kha tu om mei to anga ange nge chu ka ti thei bik chong lo ka hret awang ma to ka hret pui ni kha atha hrim min ti wang khan o min tia tu ti chuan o kaluna bak kaluak te po kan han soi khan hei thuak hi thuak maya hianin hian zoom a om thla atiamo ama min sil dan chuan aizol doctor min sil dan chuan tumi a mor tu a thleng to ani ka ringa tia hei luna bak han luak te hang kha chuan tula tling ti ve ka chu engma om lawa maro chu ini na hianin vaccine kha o ni pon apu ngam thu kha hei atui ani tumo apu ngam o minga sign ngei boka chuanin kan doctor hemi kan kho doctor kha motorin kan hota ni ina khang kan ho thapota anu khan azukal tiltan ina kanin satawani hei ezola kan inne hemi kan kho doctor hi mo chuanin azukal kha anu in ani tu gate chhung lam ma ting ka step pa ma ke ni pona kan dinga kan soya ni ka chuan vaccine wang ani lo ti tara tia ni se chuan darkar ta han lang dei to nge vaccine pu phet in tum ti ang zong deuh khan alo tlong ani ni ka chuan tu ni se o darkar tam be khan langa ani lo tak lo wang ani kha aron ti le anu kan pe du min aron sota chuanin aizola kan doctor zo kha han dele a vaccine wang ani lawa darkar tan be vaccine wang ni se alangang tak lo wang ni phati in min lo thanga in tin nge mo kan han ti to ni han dele anu kan aizol doctor bula chuan to khanin mai ani vaccine darkar tan be ti ringot thai ani nei nem vaccine tu na tanga ala ka tang kum thum huwa po lang thei ni khat nuwa po darkar linga nuwa po thani thum nuwa po langang ani na darkar tan be alo bik tuk thei kha ani lawa vaccine ti khanin lan hun bik anei lo sim lo ti ta a number tu min lo pe ula ti ma han alo be be do na mi ron tia kan doctor mo kan ta khananin pe anin bia ani kha chu ni in kan sia awang chu bia ni kan sia than chu a hnuwa khanin hemi kan kho doctor khanin anu kharon pona kapi in document song song kha lo keng thala original phai chu ni lai tho tran ni nia a kau thak ni chu nak tu ki ju to pa na nak tu ka han ma mi tama hianin helu ka du do na aron sia anu bula khan chuan anu kha
anu khan o ti me chan a thwa dong khan a pa bula ma ta in kanin bau deuh to boka tun tum chu lo bau le ni chuan ka ti ve ka tong ve na sa ve to ang a ti ni thwa dong khan a pa bula han lam a pa te tu to kin ju soi ro lo in ti ne ang chuan a thleng thla kha anu chuan lo tha khop mai a tia ti thil te kha kan ni dun hwa ho a thil te kha a zia ka ti khan result te chu hei a tha a tia min hri tel thawa hri te chu a tia anu khan mo chuan ani le anu tianga chuan engking nge a lo in le thak thei a lo tha tak tak em a i hriat a i rin dan te tia ke ni ai thil te thei zawk te hianin an be to ni in ka hria a ti ni anu chuan mo an be to a ka ngai chumi chu ni lo che in thlak thei ani lo a ran pi ni hei a anu pa han kha zo zo ka ni chu mo chuan kha ke ni chuan thelu vek to kan ngai ta ni zui to pa ka thelu tang a ti tong kam ani ta ni ama tong kam nge chuan mo kan ka doctor chu chuan ka te tang kha na thelu le lu lo hi pon an tu ngat ta anu te hianin pon hi ala du lo ka ti do ni ala the ram ma che ka tiang ema for miss call tam a mu ni chuanin bek tura han kan be se ni tu a buai lai lo ni che chuan ma ro chu khatia khila thlen tak pi lawa khanin i call back phone pick up du lawa kan ngai lo thei lo ve ni chuan tia in bi fa ke chuan han kan han chho ta zela chuan kan khwa chuan ke ni po kan ho tha ve a chuan kan ho tha ani that lam a hianin Israel lam hi ka pan ka in ka in ti lo thei lo wang tu veilam pang to chom thin ka tu na chuan ka ding lam pang put more le more hi aron mu ve tan ta ta tu na hian to a kar ni vel liam ta vela tang to khan le lam ding lam pang hi tu mo chuanin kan han ho tha ti khan han kan pu doctor kha thelu to kan nga ngai that in kan to phone pick up du chi lo ha kan manga ang ta ni chu chuanin tung kha thola hei ti hian kan rei to ani kan rei to bok ti a i fa pa ne kan nei to a ti hian apa hianin in pula nga ya pa te thei lo to pa kai hi chu khumani me ya pa umna ka phe in tiar le vela ka tho dom pon ten pa han ti hian min dom thawa ti chuan tiang ka hola le lamin kan pa min doma ai tiar na ka lu pon tu na harawang henin nge tam toinan man ang hei European a hle the ang tiang kha thin ta chuan ka thu mai delta mani le mani pun ke in bol thei lawa kalu po ka su thei lawa kalu ka chuk don chuanin khuma hianin tang thalin kan bua a tam chong hi kan da oi bi han kan pa hian the ang tok tok hianin in chuk taka na thuk thei lo rei nen bi hian kan pa chung te an pele me min ngei to tha kan a ke ma tin ke ma ni chung te nen bok an ron tang rwal ti khan an nei ang ti nge sarkar na thuk an ni lawa an nei ang ti khan min ron tlom to pani ke ma ni hi ti mai ti ang chuan hei kan khwa a po mi in phal gan ta na me tha tak tak hi an lo om ve le zela tran puina ti khan min han pe ne tu kan om ve no la ni tu na hian kan har ta ni kan ti tok tiang chuan sai chun zum leila chuan kan ho tha kha om zia om bak lawa wang khanin aizo lam panga kan doctor kha kan bele ta ni sunday ya khang ka boy le ta ke ma kai a ma tira ka om ang pit te khang ka om le ta ni chuanin ani aizo kan doctor khanin lung kha alo effect bia to ani lo chuanin itwa ka han effect anei nol to nen chu bangin i tivila ron tan chho ula i tivila admit turin ron kal roi top ro umin ron tia aizo kan doctor chuan mo chuanin ngai na om lo ni mi ke ma ni ni lo chung khat le then rol tha te na min chom to ania ti chung po hian chuta hadam doina han lu le tu chuanin ngai na om lo
ta ni kan tan chuan tu wanga lut tho lo kan nia o ti khan ezo lampang kha kan ron zena engemaw ah pawh khan ni kan damdawi te kha a hma mi ka ngei lo wang khan mi ron thak tak zel ta ni chuan hmani deuh khanin makti te thil makti mai hi ka nei a ngai that lo na riau hi ka nei bawk ani chuanin anu te khan ron zina an ho lampang khan ni kan khu doctor chu alo va hmu phei a ke phei chuan ka selok lo tum ma tamdaw in an thin taka khan alo han tlaw a chuan doctor chu alo awm nge a anu khan ava luta damlo in entir patient a rawn chhuah ve leh khan a luta kan lehkha hi mamitah chuan i theh lut tawh em ka ti a tia chuanin thil dang a sawi zela hetlampanga ka tih tur ang chu ka ti vek tawh a a bak chu mamit lamah bawh zui ve tawh mai ro min ti a tia chuanin aw leh ah in min thangla a bak chu engmah hriat duh kan nei lo chuan ka kal leh hma lang a tia anu khanin ate aw leh ah khan a thang thei bawk ti lova ti chuan ti ma saber khan ni o a thluaka kitchen a tling in tia dawtin ron sawi a alo tia chuan keini in kan hriat thuah na awanga thluaka kitchen tling kan ron ti lova tivila kan doctor khanin luna luak vak vak chu thluakah hian kitchen a tling ani anga CT scan tiang a tih a kha keini chuan kan ron sawi thawng ani mai a vaccine lak awanga kha tiang khan thluaka kitchen tling a tling tiang tih hi kan reng phatiang lo hrim hrim a keini chuan ka ti a tiamaw chuanin healthcare ami kan tia a anu thanu te thawk teng te khanin nelo chu zia tirur hetlampang an ron thlen hmunah ti enge kan dawn teuh nia ang zawng te khan an lo tia anu bulah an chung te pawh chu kan khu doctor chuanin dawt in sawi a an mahni ho pawn engmah sawi an nei lo a alo ti leh bawk a ti dawt hi kan sawi lo zia fikin fi ang a tia phone kha phawrh nghal ani anu chuan maw chuanin kan doctor chuan phawrh be buai duh chu buaina ah ka in rawlh pei lo a ti leh hmaka a tia chuan aizawl ah pawh vaccine vang in han ti a chu vang ania in doctor pawn vaccine vang tih a hmang alo sign tih khan anu chu a ti leh ta a anu khanin keinin vaccine vang tih thu pakhat ma vaccine vang tih kan sawi lova vaccine kan nak atanga ti hian kan awm a ama in ti ang buaipui tham leh na hian ka awm ngai lo tum hrim a ei tlang hrileng te ani lo chuan ti hang kan ti in kan sawi a ani chuan alamah khan alo thiam leh alo chhiar hnem em awang khanin thil a hret thiam nghal zum zum chu wangin vaccine vang tih in kan group thei ta ni kha tin anu chuan a thang leh ta maw chuan aw leh ai chuan min thang batla han a tiamah te a aw leh ai duh lo wang han anu han chaptuak maka tia chuan an han thui ti khan kan han hriat leh chuanin mamit lamah chuan alo la report aw zawng lo kha lo nia a rih thin hi a rim lutuk ani a tang khan harsatna awm lo amah hi tih mual pho hi kan duh ani lova a tih tur a tih lo wangin kan tih tur hi keimang kha au chhuah pui ve mai ni ti hian profile hriat tuina ka duh wangin chuan han lung pawh a awi lovang tih pawh a ringa mate a ngai miau sia dam hi ka duh ve ni ke pawn nat hi ka duh bik lo ni chuan mamit lampang kan han zawh khanin an han zawh khan in khu doctor chuan alo phone ngei a mahte vaccine vang ani lo in a rawn sawi chu wang a register lo kan ni an lo ti ta chuanin kan lung hi a awi thei lo ani awi lo tak kan nia tunah hian ama chungah khan ania kan tih midang chu tiang a hei engmah va pawhna tur awm lo chuan tiang kan han buai neuh neuh lai karah khanin hman zanah khanin male nurse leh third grade pakhat hi an rawn lut teh hlawm mai ni kan inah hian
chu ni dangah chuanin naupang an dam lo le ti le engemaw vela injection ngaia kan ko ani lo an lo kal ngai lo hrim en ti ka an lo kal ngai lo tot mai ni i kan ko pan an rong kal sama an tom ngai ha nom lo an ti ba kan han man lo kan rong kal sam zel khania ngoi ring han an ron luta ka in hol phe ni ke sitting room lama chuan uma chuan phungin kala patia voi khatna ko khan min thang lawa voi thum ka zo na chau khan min tang hei chenam ma kan kal lo ka an tia engei lo ti do na ka tia engma ti don na ve aram chang ema kan lo lut nei nei an ron ti ni mak ki kan ti lu tu ka kan pa pi hian chor nei pe tai ani zo ya ani po khan mai tha lo lom le in tia ka tia nge mon ni le ti ni chuan ngoi ring khanin thwal an chuak le ta an chuak le khang ka pa u zong bula khanin bete hangko le te mi pa zok kha an lo le luk te ti yero katia akawaron le ta ta chuan hian in epian kan thu chuan ni dangah dam lo na wang kang ko cheu ni lo chuan in ron kal ngai lawa zan in hian enge in rong pal than tu nge ron tir cheu nge til hriat fia ron fia du emo til ron hriat du in nei mi ka ti tak mak makani ma kham chuan nei lo ve kan lo kal mai mai an ti deuh te tla tan tiang khain om ngai lo ani ke ni ke chuan o ka oi lo enge mo ron ti tum takin nei a ngai te la ti pan thawani chuan le kan dam lo tum tang ve an te ti kan thila ke ni hian in engma hi enge khatia ron ti ha kan nei lawa aizolam panga tanga kan doctor tina an tong ka chuak le an thil choi le kan thil tuma ba ngai tianga enge kan dat na tung tang po buai ani ta tempe khan hei in rim ni lovin ka soi ta ke ma khana zong zong ni chuang lovin mo chuan chuak ve le mei boka kan sei zo ka chuan kami ma khanin hei ken tha te le eng ho hianin ezul thandara hian report vela an yau hian ti khan har sa ti an chan pui china temin ron tia training zo inspiration temin lo report ani ke ma ni kan nat na wang te le kan har sat na wang te kan in lo tia ka nga khanin thandar ho po khan an lo zo to ni ti kan khuthung a han mel shat ten nei ve bok ta ti kan an ron zo twal zel ta chu ani midang an lo zo kwal kha chuanin ni an vaccine ala ka tang khan ti hian jeng ang hian ama hi oma ti in an lo thang ve thau ni chu midang pon mo chuan man zana kan milna sokal te kha ai zo lam panga tanga ka hriat le dan chuanin thandar ho te lo tir ni awm angan tong kha ka hretal tawa mo an engtin nge an lo han soi ero chu ka hrelo ma te thandar ho kha enge an hnung tol ta dei ta ni chu chu ti ni chuan ni papan ni health worker lo lut ve to pi ti te chu thandar hawina an lo tir ti na nia chuanin thandar ho bula chuanin report diklo an lo han pe ti na ni chu tro chu ti ang chuan an ron soi deuh tak ani ezo lam pang khan mo an ron soi voya soi tiang du ngam tia si lovin chuanin ezo lam pang atang bo chuanin kapi kan pa pi hin ron pon ta tam doi ti in ka thang ta ni health worker pahnih te khan ni ngei don chu tiro khat chu tianga dot lo than tir tu chu nakin nala zo chia na ngai ni chu thandar teng te po chu mo chuanin in pa chung te aizo lampang ami te chuanin entin ge dot ani ti velen tang le entin gen lo ti an lo biak dan che an ni po khan dam doi te in lo vadi la dam doi ina an ron tia doi te iti pol in khua a khan pol hawan lo kala chung te chu dam doi le na tur poi ta i lo di la temin ron ti ta ni ke chu thei bu ti a mak ti ti tum ti nge kha ang dot mushroom kha an in ti nge lo se khoi trai lo se kat ti na ti rim na tu ka tu ke ma khan fia ka du ni chui chua ka du ni top main chuan tu nge hril che ti a kan han zo soi tu hril tu min hrilat pe ha ka phone ta kha zel ani ke ma kha ni chuan pakhat ei tia ni ting
atop khanan ka beku ta o nia than dar ho kha on run soya kan pat pu te ne tinge en kan te ne te gin mer sha ta khan run soya man zan pon tu an run kala ati zawa ta khan mo ong kala run pi zau tu an an run zo ta ati le ta an run zo in kwa mi te pon run zo kwa la atia han ka sat yam tho wa ta ni ani le dam doi ti in ka thang he ti tu nge sil teu tu run soi nge ke tia na khang ka tu tu tiang in kan se lo ma se itireng tiang panan soi tiang lawa i tiang dong khan ro te ani le tu nge soi tu ka tia in mel nar sa pon me ro dot me ro a tiang aro ti ta tiani e dam doi na dam doi in no bala min ti po tu tiang takin kan soi alati tu atir lamanya doctor khana chok na min to ni strip khat min te ta drama do min to nge ni anna ani kana ani ke ma kha ni khata han dam loi te kha ei zin ni ka ne ya zana le ni khata boi ni khatal ka ero to anna nge ke ma hi anna lu tu nge i alo thiru te po ti la in tong lawa in selo ka ti nei ke ma hian ka tiang mani mà sẽ tung về ula ka du chuang lo chuan dam doi ha kan ei zawa doctor hemi kan pho doctor bok kha i kan bele ani tu aizolin entir tura kan chau ma ni mo chuan mel nurse tu o manga i lo bala ula pakhat tu i lo bala mero u in soi me don nya i doctor na ti don nya ta chuan kan pa le kan pa u hi an kala ni nge yan pahni in mo an bala chuan ta khanin an ron hol pheya tikhan han omle mop mop ta ran dam doi na chona kan ei zo khanin kan han phone le chuan uya om to lawan lo tia chuan voi thum vel ka tu kan phone ani keima ni khan lo chuanin tung vel tu an mel na tu mani jong ka betang nge ni hi ka record don nya min te record do li don ka tia a record tura ka nga ya ke chuan ka ring le tewa aro tia chuan min ring hle mo ring tel lo mo midang bula dam doi ti angin min soya min ka phone la ve khanin ni izo lam panga tangin dam doi ti angin min lo soya nang ma hi zo tiang tu te mi lon ti ta tia tu kha ka soya in bank ka serin he tu ka ring he ring tu tu tiang eng ma ka soi lo tu ati ma se engkin nge khati dam doi ina doctor sia tuina nge ya bala ro umin ti te kha tu nge sia kan mel nar se keile kan pa u chawin kan sia an ni chuan tu manan soi ni ala tu nge soya atiang pulo mi te khan active kan doctor po hi kan ti ang ti moi po hi ka tum ni lawa ka du lawa ma te atira khanin kapu min thelu sakro kan tia kan dila enge file te tling pun dikhan ala nge ala han ti mela kan chuan kha thelu tura in soi thelu du ti lo la kan nora phone ala du to ti lo ke ni kan mang angani to kana poisa kan nei ti lo kan ri thei ti sarkar lam panga tang le how tu lian zo ka tang enge motak ti thei om takin ti base min thelu sakro ti kha kan ni tel bokani chuan ta khanin ati du ti lo kha chuanin ti ngai ni meya ti ngai ti ani meya lung oi lo po ka ringa mate lung oi lo the ni la ani lo ka ti na chan chu adik thap khang kal se jong kan buai thui don lo eng kim mi eng ma aman buai na tur nei lo ke ma ni buai na tur zo kan ni the lu eng ang po ni se vaccine wang ani emon ni lo emo kan du ani chuan lo tu soi mai se trong company khatle har ta lo har sap lo tina khan ka soyang ka ti kan soi lo le pakhat tu mo khami keima aizola kain mt ra khan kan doctor khan mania po me tia leirol pakhat ti ron kala tia inge ani po kha apan hi te theilawa ti vaccine lak na lam khamo te thei me alawa tia
i chuan enge a ngonga ti nge a phoi lai kitchen jam pathum zenga pakhat ti alo bloka tia vaccine an chiu lu chuan mo chuanin a khami hawng han pipe kan phun pipe te kan phun na ti tai hre atin meng kami zo pui te mi zo lo po i in lo mu ni chuan tuna hian ka om dan hi ti hian ka soi ve ka tip tir takin ka hrilh te a i enge vaccine kalak wanga ni ka tinga ma kai pon tak main tiang hian ko om ngai lo vaccine wanga ni ka tinga ma mishing hi kanin anglawa takta i tu wangin in ni ve ve kerang ka tina ani chuang lo ma ro tu tim khur that a tha a le o hetiak omin mu a i in la ring tok lova in la la du ngei tho ani chuan ma ka soyang khan o test tikim in tak sabung sang kha test ro so afili me ka fite i ka fit vek to e ka tha e ka la thei in ti ang chin anga po khanin lawin fit vek po ni ula tumia po tan chi takin la in ngai tua le zwal ula mi vaccine hi i sia zaw tumin enge o lo ngai ven tro tu o ani lo chuan la lo ula ka du teu ke chuan ka tor atang hian arap thau lu tu apoi lu tu i o sarkar siat pui kan han ni lo na ne ri thei nen phei chuan o in enti na tu na han paisa kan nei to lo ni kanin mang zau to pe ma ni min han pui nang ang te po tian katwar top mai ni sarkar hianin ti dan min zon sak thai chuanin alom om tang e o ti reng mai hei sarkar lampang bank te thleng ani chuan the pa to pin an tran pui tura che ka ngai la tro ka di pon the pa to pin kan lo thlen ve bok anga o o chuanin le thil a thil han je tel zuai du ka ne lo o lom tu han soi ve zuai tu na te ka nei ba ka i hemi kan kho staff ho te kha doctor ni lawin staff ho te kha engma an ma nia problem i hei enge han poina tiang han huat na machine nine ka nei lo chu ti kha soi ka du a le o kan lung hoi lo na pera du i kan nat na i in kan hemi doctor na a the lu du lo sarkar shat pui kan ni lo kan manga ang to kan har sa box ti ne na khan khatlai tak kha kan lung oi lo na ati du lo wanga ti ka ni ti kha mi lo shat sak ula ka du a ti muat phau cheu hi ka tum ne lo vania ran o khami kan na chungan khami kan khwa hi lockdown an nia ti kha min ron swai don in get po na te ti kha min ron lama heta tangin hi enge pick up in min da phei ani nge ta motor ten khatianga khanin hi enge hemi kan kho an min kan soyangan holo tura ngai la hemi kan khwa VLTF lama tang pu do la hi kan ti poi na mai hi alo en ve nge ka ringa kan akan VC lama tangin poi te te kan ti boy na sa ni le kha siam tung cha nga te ti me yang min siam sakru te phone ni na cha nga te kan tiang kha tiang tu ngai kan chu ti re an ma ni ya min boy pin sa mi ti lo e mi ti dan lo ang deuh ten ti me yang min ti sak thina kan lo ma chan MLA purin to hi ka pak lo thei lo ania abuka min se ngai lo ka tiang ar phone na tanga tran pui na mi rom pe thei tu mi sing ang kha tu ding reng se ka du e tuan i emi bial tu tan hi tan bial tu hian om reng se mun danga hian om lo te ka du mang an na kan hril thei kha apoi mo ani tu wangin vote engki ma po hi lo om don ta se engki ma po ni te ke chuan ka vote te lang thawa tan min lo recommend tu urin tuanga bula min lo soi pui tu kuma lian hi engki ma ni hi kan ti boya ka thuron te thina ni boka o a chung te hi tu lom sa an hrianga ma ni pon engki ma chung kha thau te on min me chu kan soi seng lawa lom an pula o lom thu kan soi mol man ni emin ngai sakna ron jet ve zo du a o kan pa hi ti le lok teng kho ngai kha gom aha ani e inge kan no ri thei box tia engkim angai to anga ya na thop thei to box ti lawa ti kan thei ang tok tokin no pang alo doma in bwal ke thlengin lu suk sak ka ngai ni in chung zong zong men se in ti kan a boy ve be ma hi o nikal tang pa hana ala en bokanga to tu mai pa ni chu ibula nen tan doctor COVID-19 vaccine alak nu chawa hetianga om ni si engtin nge ni lo ti chan ko tlat meile ma midlama thu nei tu te hna tak ngal po vaccine wang ni lo ti aru ka lo han report a hetiang taka che ti tho tak meile enge moi shat reng reng le
vaccine wang ani po tila iming chat pha don chuang lo te lul nen an belber doctor si engtin nge an thin lungna zwal ngoi ngoi tur thilin ti thei mele vaccine an lak nuwa ram tuile lawan om ringot po hi an tan chuan an atok viau to sin an din hmuna hian in chan la ilung oi me wangmo ani chuan vaccine wang ani mai thei vaccine hi a tho dan le a effect ka shebik che alo ti tong kam I man zong khani ilakan be se ni nima sela khovel doctor thiam berber te po in chiang takan soi fak thei lo kha nang chuan dakar chan ve vela a symptoms alang lo ni chuan vaccine wang ani lo ti in ithil sha chian map lo chukon fe takin I soi khum mak maya anni ber kher an nia iming le khwa tak ngial po ta lang lo tur min ngen awangin ka talan sak lo sham chia iwan nai ngot mai nima sele iche dan ten om takle midangin covid-19 vaccine an la ka wanga hetianga oman ni lo zia an rin theina tura ma mitlama thunei tu te thleng be popa I thuak in vor vir dan ten om zet mai chungchanga hian thunei tu te hian ma an lak ngei kan be se ye engpo ni se hemi chungchang bi ka hian kan soi mei mi alo tur chu hetiang taka ami hriat ngai lo le voi khatal po ala mu ngai ha ulo rin hletna pakhat ma nei lova an mamo ang an thlenna hria thiam puya damdo in an pan ve na tur poisa lo tum sak tu an bial tu minister purin tuanga iwa han ti thatak em kan politicians te zinga hetiang ang mi tha an bial mi le sa pangai na thinlung tak tak nei an lo vele tlat thin hi alom khop mai tiang reng hian kal zela rei tak dam turin du sakna kan hlan mol mula che ole to bera chuan he thil thleng dom lo tak chungchanga atwar tu a victim lam live interview nei sak tu le covid-19 vaccine hi a him tok chem ti chanchin she chiang tu pulal chan puye pachuaw tuna australia omme kam chhuak hi in ngai thlaule lokila ole masa in pu chan pui hey covid-19 vaccine chungchanga hianin zirchiana na satak ilo nei ni ti kan sha hei hi kimchang takin iming pumten en han shel ta chewa ka ping chula chan pu ya pacho ni ho ma chana pacho ti han mit se be ya kan hai bi de chan covid-19 chungcha le vaccine chungcha yarin athum kalta vel thleng chu ka ngai sak lova chan chu mari boy kan boy wangin ma chu chum khat chu kan ko sana kan thian pa doctor hi kan bible study foi tu nia kan bible study nei zo cho vai khat chu chum khat chu ti han min covid-19 update ni kan nei dol ni thadu em an ya thalom nang doctor ni ini doctor kan ni lo nang ina min sil the sa kan alom lu tu lom kan atia kan tia chuanin kan han in silta asoi chu delta strain hi atia kai chona ol sam lu tu ka ma mi ai kan kai chona ol sam dai zo ka ma ro chu a lom lo zo ka tia ni chi a lom lo ti zo a li thal lo zo ma tia mo a pa ma ve chu di an chu khoya ma an sai ka helai lo a lom zo ti chi den kan sarkar ho tu te doctor te an sai en tia chu te ni thei mi ka tia khoya tang ne fiat ka tia mo ini chu update kan donga ti doctor ni na ka update chu kar biang te pon mai te ka chiang cha lo heavy virologist ho te virus zir ho mo le immunologist ho te le epidemiologist ho te mi yana an entry la changan zira changa an hu dan kha a begin mortality re da khanin at a hlom lo zo yani nunna la chungcha ani chu ani berak chu a vet lo zo lethal lo zo ka ti ta ka ti khop me chan chu sarkar shoi ta ten ka tiang lo zo li ka kharan so ya mo an sai dan cha lo kai chon a thi nge na ti chu tiang chon me pui kham sila ni chon kan tian pa doctor chu vaccine te po a thom vek thaw tak ta chuan vaccine la tu te po mi hi ti ti a ma se thu dik ka mi sil du ta ni che dik chon thunga na khat jeng ani tang khanin ho ka ti thu dik lo in kar ni wang khanin sarkar nan soi kha karing hel tran ta kan bi chiang ta chu sarkar nan soi dik lo le thu dik an soi lo ka hai chok ta thu document tak te kha ti nan mai chuan and in Australia chuan Pfizer company siam te Mizoram kan manang chi Covishield an siam na formula siam to original siam to
AstraZeneca UK company te kha and then hang ho bina Australia sarkar ne na an the lu document product information te chuta chon an hemian vaccine chan chin chungcha ngai chi ana kha ni kan en chin ta chuta chon now buy te sala ne lo mo nge ni a safety data share dala ne lo no po nge ni kal thak dong chi immunity nei thalo te chon a data share dala ne ti song song kha alo ta dul ba ya ai kha chata lova achan chu ngai tha chi mo ni lo sarkar chon hima tia tro antina now ante su hare lo sim se ba ante su hare lo te po khan now pai khan tel talova ante lo chung khan boina chonin mizoram ma pon india ma pon australia ma po khovel ram tirani now pai khan him man ti ta ni se now pai chu chi sebe ka tro thakwa noi now pai thakko chu em pon en lo mizoram ma po sabra ma po thatum thali to velan lom ni now pai ta thanti kha thani nu an ti in ka sha zo ka hialana khatiang kha ani phung khani talo thil fellow kha science ang zong khan medical thil ang zong kha tam talu du ga he vaccine khovel vai khala man na nia khovel sa scientist thiam ber doctor thiam ber point acha nge acha lo I think a tho dan hi anjir mek tak tak chun sinagan sai ha kan hai so ga clinicaltrial.gov US sarkar website at the kind hang ho vaccine product information tele dang khan ta lu da an trial zo ni to kind zia ka kan ni an ma ni ngai nan thek kha sia solo chuan tu da kan manang chi sarama kan manang chi hi sang ni som ni pathum march thai tang khriya nya ma tha chu ka sei so mai te ma sang ni som ni pathum ma zo tu ra ti choi ta chu voin hi em thế nghe October ni som thum sang ni som ni pakhatania sang ni som ni pathum la alaw ma sang ni som ni pathum alaw mai chu trial en chin lai me ga na ba chu ta chuanin aman bo thla kan ti wangin an pet ta chum chuma chuanin achina hlom le hlom lo ti chu chang kha a tho dan khan thelo ba ma sengin thil pakhat makto chu doctor te ho hianin vaccine wangan pilo a vaccine wangan ni ti hian soi thei mai lova ma se all sam lu tu gen vaccine wangan ni lo ti chu soi thei le thung sia ai hian zona siam tam tu lama America ra ma chuanin hemi vaccine la nuwa in report ma system anti VAERS anti VAERS hemi hianin an record da chuan report an don da chuan report don ti hi za som loi lam chin chau report dong ang chut nge azo da som ko chu report an dong lo ni chu kum sang ni som ni pakhada report abekin thi na ina zui report an don hi kum som chu an vaccine zong lak nu thi na report an don ai tam zo ka chu da chang chuanin ngai dan kan siam thei pon ka ringa tin openvaers.com an tia VAERS hi sarkar website ania ma sa chip chia khan all fiat fu hot do kha ma wangin all sam zo ka hiat thena tia mi trai ka dinan siam ma chumi VAERS website tak tak atanga data an lak chu ta chuanin yen chuanin now chat kha en du number kan izangi sang hi chu chuang to mai thei chuan mizoram nge po vaccine an lak nuwa achan le wang po hriat lo apu tur om thei ang beran hriat vaccine ni khatiang la ka wanga now chat te kan om no lama chuan dan a himani tia sai kha alo himani pon sang ni som ni pathum nuwa po khan kan la felo mai thei chuan dan thil lo thleng tur kan thria te ni ngot lo chuanin a himani tia sai hi thudik ani thei lo bang ni achiang e ani chuanin khovel puma doctor thiam ber te poina a him chiang lutuk tia an proof thei chi abik lo kum sang ni som ni pathum nulama chawa sha tang tia an soye chu he ta kan mizoram doctor pakhatin COVID-19 vaccine effect chu dakar chan ve hnuwa alang thina abak alang lo ni chuanin a effect ani lawang ti confused me an soi ve ngot hi ado lom top ti na ni ber chu til fel ta kan ya kha risk assessment ni
thiam chani se na thalo lo nei to ai test ni lo wa nge tha ngem thalo ngem ti kha an ru ru a zona piang tur ni a anang chu lo phot mai ro emo in ngai lo ngai chang phot mai ro hei khati zo sayom tak ani line a him a thalo tu tension dam pa ti khan sai dan ani amo chu wan chanin an saptong an irresponsible atiang do khani an unresponsible lo ani chu om chan America ma chan FDA anti ta tra ini ma chan TGA anti amo Therapeutic Goods Administration sumi chanin kon koma ala koma an adverse events anti katiang kha mizarama anti do kan India ma poti to kan ma chu tena chan an tlem chan tu lu de zo ka an la khom hi an pong dum nu bi lo mo asan chan pon dum ka chan main ka lo ban en to na fin sia na lo wa fin sia lo na pom thek tak lo wa chan chu zir me kan hi wa khan chu ta chan ka en nun da ra kha chuan khatiang har san na tok shim adverse event kan ti chi a chan serious do te serious mak lo te ponia serious tak te ponia sing sari sa nga tling trap do mo khatiang side effect report ho kha chuan in chu po chu report chuan ya report lo khatam tak lo am ta ni chu kan chen do po aban hi thana mo report abar vaccine la no thana kha khat no vaccine report na chang po shelo vaccine kha aru ro am lo shim ani chan chu tiang ai chanu sha chan ngei po aban thana nei ni chuanin COVID-19 vaccine side effect hi thana lampang te hi ni deuh tlang pui lo mo le o ti te po ru ro om deuh ni tin thana ti khan chi rang rang kha om treba mo I tha thana lo de a thodan kha zirme ka ni wang khan har khap mai chu thanang nei ngai lo ne ka chen nu chu ka tho pui nu chu mo a tha khan da tar ngat ni chuanin ai tu na hen kan mu chi da chuan mo October ni som pa thleng kan side effect nei in report ka sing sari sangli zathum sawria da lut to a chuan mizama kan manang chi bi vaccine a khan sing thum sang kwa zali som kwa paru ka lut to a chuan apong puya sing sari sanga don side effect report lu rang khan mi zer kusam ni pakwa thina an report to a chuanin englo Mizoram kan manang chi Covishield AstraZeneca siam vaccine anti bi ka khan zathum som sari pathum thina report alu to a chu side effect kha amati na kha vaccine wang ni e tika fin sia halu tu ka amaro chu antenan vaccine la sa thapa an atu ka har ta kin thia thil dang pu tu khom silo an pu do an fin an me chia the an kok chia the bok silo se pu tu ram chen ju ka te vaccine ba ni lo tiang chi ka om tanwal ta le chu po ni le mo poimo dewa ka sha chu hemi nervous system order bi ka hianin mi engzat nge report lu to ti le thizat kha eng isha chami lo shile lo sing lang ni zonga som sari pare da lu to a chan chumi nuwa thi pui sam som pasari no ma chuan vun savu tang chi ti te ngani thalzoi tiang chi ka sang sari chuang no ma chuanin thi pui panom boka injection site reaction dia injection site pain an vaccine da na mo na har sa na to kha sa sing don kinga thi kha thina ina zui kha panga lo om le no Australia la ya mo masa ma chu kha report ka thi kha pakhat ma khop news report om lo ka hai chu la he poi hai fe ngai mo a database kha tam mo chu sing sari sang about te en kha ngai chu wan chanin hai na pu thei lo wa ai Australia sarkar sai la lang ka tu pon en the ya chu khat te ha kan an ni da ni ya chen thana te po hi om chot Mizoram om chi chen decreased appetite ei cho ei thei lo chi te po ten engani pulmonary embolism ti chi te chop lampang le engani thisen khang chi te le engani thrombocytopenia dia ting hi thisen
blood count nan ti mai chu zo tong sui chuan zo tong statistics sak tong thau mai chu ne atiang chi ka ta chu eye disorder hey mi thil mu fi thailo zong na ai pai claim te zo ne mo tam lu website ala mo ta ai nak tu khovel hun ai zo tong pon nen the Australia tong tu pon nen the sarkar hianin hei hi vaccine wang ani kerlo ve ani kere ti kha an fin sia thailo wangin ani ya ti tur ne lo dia ma sengin an mani taksa anin thchianga atiang report ho hian in report hi thil cha om ani lo boka in report to ching ho chan ka vaccine la ga tang ti hen ko om an ti kha dot tu man report per in om lo va te han report chena ka chanin mi pa ngai tan chon emo apigin doctor epidemiologist te tiang ho infection disease lampanga mi thiam ta tan patient heng hi sing sari sanga do an report to hi vaccine la hen ni thengem ti na ru zona an ru apian thai tha lo mom khapang ni zo wa poni che mo ti tu mai min raik lum ta se to ka tho chu cham don ta ti chana han ka tho chu cham ngai ma se ma ka tho cham ka tho ka cham min raik lum mo kha kan doctor te khan an puthiam lo wa an mudu lo akhoi ma zo MOI apani pan ni sai achan chu ani kai ka tira chan chu he thil khovela la mo wa shingai lo mo an en chin me ka dia kan doctor te hi fello to kan thiam to ka ma sa zin line he hi atel lo mo an zin lai bo ha tel man la pa he wan cho ru honga an lo chonin an ke vaccine bu thei ngai lo adi khop mai zo chu ti ni chuan hei ngun ta kangai to chuan he doctor hianin hemi COVID-19 vaccine bi ka hi chuanin engma han share tur mu a confirm bu in he chumi chu tiang kha tiang chuan ni chiang e ti han se tur kha nei bi chuang lo tin ani chu atro an nei ka ring lo chan chu om sia chuanin doctor khanin e kha ni thianga mo ka tiam tat lo me ai zo la ka ru chu ti se a thamai tu ni chuanin ai zo la the ngai lo en ko lo chuan har satna tin report kha thia dangin India ma ponia sab ma ponia zora ma te ponia vaccine sim covid vaccine cho pon lo vaccine la khianin har sanom thei ti ke ami thiam ten thia ra wangin har sanom thei ram hi report an duwa chumi tan chuanin reporting system kan siama AEFIN the adverse event following immunization 2000 arifana guideline and chuan any medical occurrence any medical occurrence occurrence thil thengania medical thil chu country medical thil har sadalam pang theng reng ani chu entina luna poni se lu ko mo ko thalo eng po khalo ni se chu turania report thenia chinchianga tan nuwa bi thiam ten doctor ten anzir chiang lenga enga ni dan tak te kan sai fe dona chu vaccine wang pon thea vaccine wang pon lo the vaccine lo wang pon lo thea khami kha tuna kan sai chungcha ai zo an report an duwa an doctor hian a report don turkha a report lu turkha alo danga ati mi alo turania chu pon lo den an district an immunization officer hian an kho doctor ina vaccine wang ani lo alo ti wang khanin report lo ba ada vaccine wang ani lo wa ti a kho doctor ina angai dana wang khanin report lo tur ani lo wa min tur tu in hei report ka duet ti chanin andong tur ani a andong a category ho mo ha tiang AFI ha category sang kha ma khami khanan do allo kinan en hun anda mai tur ani chu an kho doctor po ati dik lo wa tin an district immunization officer po khanin ati tur ti lo